chu Mizo te in China zinga poimo deuh mai Mizo hmeichhia te in China hei sai ha Bengbeh chanchin isoi ve thungang u o ma lai chuanin hmeichhia te an chei ralte ta an beng an vet thina beng kwa kha lian tak nei an dua an beng kha engin mo an doya a doina kha an tilian tel tela akwa khalian pui in alo om ta thina hei sai ha Bengbeh hi heti hian be tur ania tu nuwa chuanin hei engemaw lam ni khwa tele engemaw cultural program te po sai ha Bengbeh lem te an siama akhain an khai thina kha abe dan dik ani lova hi abe dan dik taka chuan beng kwa a phek zong hian a om turani arit em boka chu wangin malai nula te chu an beng hi awai duai thina hi keipo hianin kapi beng wai duai hi kala serenga ni kan no pan lain a beng hi kan khal thina a beng hi a kolian khop maya sai ha Bengbeh hi a phek zonga akwa abe ani thina chu minei nung deuh tele om thei deuh het ten an be thin ani a moi pui an interve em ani a ro pui bok ani sai ha Bengbeh han be kha chu tin mitin nei zo ani lawa wangin anei zo lo chuanin hlum te an beng pheka an ti kwala chu tiang chuanin alem an siam thina tin ari lutuk lo nan alai te an ti kwa thina hei sai ha Bengbeh a po hianin akole kolo a oma hei hi chu akwa hei hi chu arit nep de wanga hei heng te chu engma kwa om lo re ani benga thun tok mai kha ania hei hi Mizo hmeichhia te in China poimo tak mai ania tun hnuwa chuan I atak a man chu soilo a mu tu ringot po awang to em tu na kan han mu thei china chuanin sai ha Bengbeh be thin po kan hu phato lovani chu tianga beng kwa wai lian tak mai te po chu mu tur an om to lovani chu be sai ha Bengbeh chung changa kan han siat le soi thei te chuani mai